Pathian le khapthiang lim lo chiarang thusil tu bungli na in ka han thlir le a ni hnuaya in ne chiana zong te chu ka mu a in ente ne chia omte mitui te chu thamuan tu an nei lova an mani ne chia tu te chuan thilti theina an neya an ni zongin thamuan tu reng an nei lo chu wangin minung ladam te a in mithito mithi to te chu om ka ti zo in an mani ve ai po in lo la piang lo ni hnuaya thil ti thalo la mulo ni chu a tha zo in thorim na zong le them thiam na tin reng te hi then om elrel na awanga lo ani ti ka seta hei po hi engma lo le thil lo thlon mai ani mi a chuan akut akuang ku a ain tram hlum thin ti ani a adik theye adama vei khat nei po hi buai phi li a thoka vei ni nei ai chuan a tha a buai phi li a thoka vei ni nei ai chuan a tha tin ka han thlir le a ni hnuaya chuan engma lo ani ka mu ni mi pakhat mi mal tak a oma fapa emo u nau pa emo po anei heklo ma se to pintai omlovin athokrima a hausakna te po amit laina khop ani heklo ma ni nom sakna chan khopa tu ta na thokrim kani nge po ain tingai heklo ei po hi engma lo mai alo ni a thil hri om tak ani bok pani chu pakhat ai chuan an thazo an tho chua that awangin an tluk po in pakhat chuan a thian chu a kai ding don si a mani chawa kha ero chu achung apike atluk chuan khai ding tu anei si lo chu lo po pani chu an mutun chuan anin ngeng lum theya pakhat ero chu ama main engtin nge alum theyang in ama maya kha chu mi in e theima sela pani chuan an lo do dal zo don ani hrui thum hrual chu a chat lok ngai lo ve lal putar a to thuron dong song du lo ai chuan leirol re theile fing chu a thazo tan inata chu lal turin alo chuak an si a ani amaram mewa po re theya piang ni ma sela ni hnuaya leng mi nung zong te chu lal ai o tu leirol lampanga vek ka mu a lalin thiar sen lo chunga ro a rel theya ma se anuwa chon tu ma achunga an lom lo ei po hi engma lo le thil lo thlon alo ni nge mai athu thiang hlim lalpan kan tan mal som ro se amen